ai an gas zawrah hian tuin lo thun sak vak mai a an lei tir ani anten om khom he ti thil ti tu te hi ai cheng tam tak mana nia sang le ti mana nia gas e an chin tai la video hianin ye luang thla zoi zoi mai ne ti an bun chhuak a gas bura tui om hey luang dua tu mai dir tu mai hian hey luang dua tu mai hey ti hian tin dewa hey ti hian luang ani hey gas bura tui ani hey hi luang chu ho chu mai gas bura hian hey nên hey gas bura tui om zo zai hi ang jang en yang tam takani ti hian kan hol chhuaka hey tui hlir ani hi aji lawng ran khom mai chan cho dik lo ta thil te te hi an ngeyom thin ni poisa tho chu har ji kan hrianga tianin an ni chuanin atira an leilai te pon ti hian hre don lo ni maros ti hian bum na tenam tak an tok ti wan hre chau ni mela video ran da la aji lawng ran khom me an mani chunga teng hi thleng ta sen du ve du beginner nam si lo bi chunga thleng tan chuani a thelo tak zeta ni hey Rapthlak lut to anh giang nghe niang hay hi tắm ta cái này hay tui tắm he này buộc thì nan nghe niang ăn tiếng á hay thì hiện là hố rồi nghe tui hi thì hiện gas bur hi kan hola tui hố tur mai tui sik an mani chunga ti ve Thailand du don der si lewa cheng hian rel ru hi lo chethai lo chhin khop mai chen kha the cho